Pathian chah kan lo ngai a dawn a, kan hriltu Tualpa Senior Nunthara sawm. Lalpana Kohhran hote min kaihruai a, min enkawl nasa em em mai a, chuvangin zainah pawh kan tak mai kan nei leh thei a. Kohhran hote Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Zanin kan pui tur hi mittui ka khawpa Lalpa pawl leh a rawnbawl tih a ni dawn a ni. Mittui ka khawpa Lalpa pawl leh a rawnbawl tih a ni dawn a. Tap chunga kraws kawng zawh nun zawng zawng nena Lalpa rawnbawl tih nen pawh ang khat. A ni deuh dawn a ni. Mahse, Pathian chu thiangin lo ngaithla ila. Jeremia lungkua chang khatna Bible-ah chuan ek number zakua 28na a ni. Jeremia lungkua chang khatna Pathian chu thiangin ngaithla ang u. Ka lu hi tui ni se, ka mit hi mittui hnar ni ve se aw, ka mi ka fanu tha te tan chhun zanin ka chak tur tih ni. Tumthar lama mi lo chhiar leh ila, tirhkoh te thil tih bung 20 chang 18 leh 19 chang 31 na pawh kan chhiar tel ang. Tirhkoh te thil tih bung 20 chang 18 leh chang 19. Tin, a hnen an lo thlen chuan ani chuan an hnenah, Asia ram ka tlawh tirh ni ata kha in hnena ka awm chhung zawng khan ka awmzia kha in hria e. Thuhnuai rawlh ber chung leh Juda ten mi phir avanga mittui tla leh thil hrehawm ka chu ka tla te tuar chunga Lalpa rawn ka bawh thin kha chang 31 na chhiar chhunzawm ila. Chuvangin ngaihven rawh u. Kum thum meuh mittui tla chunga a chhun a zan a, mitin zir ka ban loh kha hre reng rawh u tiin mibu pawlan Efesi khua upa te a hrilh a ni. Korinthon hnih bung hnih chiah vel a, Korinthon hnih bung hnih chang nihna. Mittui tam tak ka chungin thinlung hrehawm leh thlaphang em em a ka ziak a nih kha. Chu chu tih lungngaia inawmna tur a ni lo va, inchunga hmangaihna nasa leh zual ka neih hi inhriat theih zawkna turin a ni. Hei hi Tipu Paula'n Korin khua mite hnena mittui nena lehkhathawn a ziah a sawina a ni. A thuthiangin kan ziahte Lalpan marin sawm rawh se. Pathian hei nei tum tha in. Lalpa, chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, Zenei Kohhran hote inkawpna hun tha tak mai min pek leh avang hian nuamthu kan hrilh a che. Lalpa nang kan zinga i cheng a, Thlarau Thianghlim a min pawl mek avang pawh hian kan lawm em em a ni. Zeinah hian Lalpa, Nausen hmute hnelai te, dintum upa tawh tak kaisa tha chak tawh lo tiang hawl ngai khua biakin rawn pan te pawh an awm a ni. Tin Lalpa nula leh tlangval te, thalai te nu leh pa te biakbuk inkhawm na min hip khawm a ni. Lalpa kan zingah hian Thlarau nun lama chak lo tak nangmah ngai em em tu inthlahrung tak leh mahni insit tak chunga rinkhawm pawh kan awm mai thei a ni. Damlo te, rilru lama hliam tuar mek te pawh Lalpa kan awm mai thei a ni. Zeinain Lalpa, i thuchah, i thunung, i thutak leh i pawlna kan mamawh dan pawh a inchen kherin a rinawm lo a ni. Khawngaih takin Lalpa i Thlarau Thianghlimin kan mamawhna zawng theuha min pawl turin i khawngaihna thutak kan rawn inhlan a ni. I thuchah kan sawi tur hmangin Thlarau hmun khatin min pawl a, ropuina zawng zawng nangmah rawn nei ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan ti le. Kan sawi tak ang khan zanin kan thupui tur chu mittui ka khawpa Lalpa pawl leh a rawnbawl tih a ni a. Mittui tlak an tih te chu pa awm lo tuk tuk vang deuh kan lo ti mai thei a. A nihna chen pawh a awm ang a, mittui tlak hi pa lohna pawh a ni em em hran lo va, rinna kawngah hi chuan. Tin, mittui tlak loh pawh hi pa viauna pawh hi a ni chuang lo va, thil hi a hun leh hmun a zirin a mipa te pawh hi an mittui te pawh hi tla ve fo mai a. Chung leh lamah chuan mipa te ai chuan hmeichhia te chu mittui chu tla hma deuh zawk em aw chu a tih theih a ni. Mithiam ten natna avanga mittui tla thei lo an awm an ti a, a ni pawh a niin a rinawm a. Keini erawh chu Pathian hmangaihna zarah eng emaw chhan chi hrang hrang avangin kan mittui a tla tawhin a rinawm a ni. Mittui hi miten an hmuh thei lo, kan rilru leh thinlung chhunga awm rawn phur ang tu a ni e, an ti a. Thinlung aw, mittui thinlung aw te pawh an ti a ni. Hei Salem Veng Branch yma chuan aw a nei a, Salem yma aw tih ni a, chanchin hu a nei a. Salem Veng Branch yma in a thil tih te, a rorel te, A thil tih tawh te leh thih mek tur te pawh vantlang khawtlang mipuia kan hriat loh te chu chu chanchin buah chuan a rawn ti chhuak thin a, kan lo hre thin a ni. Chu Salem Uaimi aw ah chuan chu Salem veng khan sawi aw kan hriatna te pawh a ni. Chutiang deuh chiah chuan mittui hi thinlung aw a ni a, kan thil tawnin engtiang zing nge mi a thinlung a rilru a ngaihtuahna a thinlung chhung a khawih a den tih chu mittui chuan a rawn tum chhuak thin a ni. Zingah hian mittui nena Lalpa pawl fo ringtu nun leh mittui nena rawngbawlna chungchang an sawi dawn a ni. Kan ram kohhran ringtute hian enge kan tlak cham ber nia tiin inzawt ila, vawiin chawhnu a kan hriltu thusawi dikna te, Khawngaihna te, Tunhnuai ro taka Lalpa Pathian en leh dun tih te pawh kan tlachham ni te pawn a lang a ni. Tlakchham tam tak kan nei ang. Hranghrei tlakchham kan tih pawh a inang lo ang. Thenkhat chuan a rinawmna kan tlachham, takna kan tlachham, Pathian ṭihna kan tlachham, thianghlimna kan tlachham, inchhung theihna te pawh hi kan tlachham alawm mawle kan ti a ni maithei. Lalpa ṭihna te pawh kan tlachham kan ti ang. Intihsa lamah pawh a parking kan tlachham, Sunday School Committee pawh kan indaih lo, Committee room pawh kan indaih lo. Chutiang bawk chuan tihsa lamah pawh tlachham tam tak kohhranin kan nei a ni. Amaherawhchu hian chung zawng zawng kan tlakchham kalsan chuan kan tlakchham chung chi hrang hrang kalsanin mittui hi kohhranina kan tlakchham a ni tih Bible eng atangin a lang chiang em em a ni. Tuthung hui zawl nei te nunah a lang. Tuthung thar a lo Isua nunah pawh a lang, Tirhkoh Paula nunah pawh a lang. Tin tunlai thangthar duhawm tak tak Zoram chhungah ngei pawh, Zoram pawn lamah pawh rawngbawltute nunah mittui pawimawh zia hi a lang chiang em em a ni. Pathian nena inpawlna nung hi mittuiin a zui fo a ni. Mittui tak awkin Lalpa i kawl ve tawh em? Mittui tak awkin Lalpa i fakin i chawi mawiin i lam ngai em? Lam ve tawh e. Lalpa ka kawl ve tawh lo. Puitling chin hi chuan tum eng emaw vawi eng khat vawi khat tal hi chu mittui tlai Lalpa i kan pawl tawh a rinawm a ni tiraw? Chu nun chu kan tawn tawng hi a rinawm a ni. Thlarau thiangin min tawhna hun pawimawh tak pawh a ni. Amaherawhchu engtik lai pawha mittui tla reng chunga Pathian pawl leh rawngbâwl te chu thil theih pawh a ni kher lo a ni. Amaherawhchu i mittui a tla khat viau emaw, i mittui a tla ngai miah lo a nih thung erawh chuan Zeinah hian Lalpa mittui tla chunga pawl tumin ṭan la thar rawh. Chu ṭana ruamah chuan tuin a thar ring dawn a ni. Chu chu Kohhran leh ringtuten kan mamawh em em a ni. Kan tawngtaiin amah nena a mittui ta zawih zawih kan inpawl tawh hi chuan tiro, kan inpawlna boruak pawh hi a nuam a, Thlarau Thianghlim chuan min pawl a ni. Engtia tawngtai tur nge kan hriat loh pawhin tiro, tawngkam thiam lo tak tak pawhin kan khak fu leh nawlh zel. A chan chu Thlarau Thianghlim ru sawi leh thei lovin min tawngtai tir thin a lo. Chu nun tem chu e a ril lutuk, a thuk lutuk, a nuam lutuk a ni. Samuela pakhatna bung khatna ah khan Lalpa Pathian hnenah Hani kha fapa dilin a tawngtai tap zawih zawih mai a, fa kha a nei thei lo a ni, ani khan tap zawih zawihin Pathian hnenah tunin tawngtai a ni. Chutih lai chuan Puithiam Elia khan a lo hmu a, a rui a nih hi a lo ti a. Hani chuan, Ka rui lo asin ka pu, Hmeichhe lung, hmeichhe rilru lungngai tawp khawk a ni. Lalpa hma ka rilru zawng zawng ka phawrh zawk a ni tiin a tap zawih zawih chungin lo tawngtai a ni. Chu a tawngtaina chu Lalpan a hria a, fa nau a pai a, fa a hringa a hming chu Samuela a ni. Judate hnam zingah chuan an arsi lian tak a ni. Samuela chu zawl nei a nia, roreltu pawh a ni. Tin, an lal hmasa lal zawl a hriat thitu pawh a ni. Mi pawimawh tak mai ni Judate hnamah chuan. Chumi chu a hring a nih chu. Mittui ta chunga Lalpa lam hawi ngar ngar tute, mittui ta chunga hrehawm tuara Lalpa rawn bual ngar ngar tute, A lama ke pen chat tute, Lalpa hmak fan fan tute hi khaw en lai nge hian thatna leh malsawmin an chungah zang pawh a bung thin a ni. Chu chuan Pathian thatna a ni. Mihring kan ni a, tihsual fo nei thin kan ni. Ani kan tihsualin ngaihdam kan dilin tap zawih chin Pathian hma kan bun ngai em? Petera khan ar puan hmaa Lal Isua vawi thum a khatsan khan a sualna a hre chhuak a, a tap zawih zawih ni. Luka hung 22 chang 22 chang 22 ka en rawh. Tin a chhuak a, a tap ta zawih zawih tiin a inziak a ni. Chu chang te mai chu he Bible bung leh chang tam takah hian chang khat a lu a ni. Chanchin tha leh Luka'n an ziak ve ve. Tin a chhuak a tap ta zawih zawih a ni a ti. Lal Isua'n ar puan hmain vawi tum phatsan dawn a ti a. Mahse Petera chuan, I thihna ka Lalpa ka thi ve dawn a nih pawhin ka phatsan tawp lo ang che a ti deuh pang pang a, mahse a phatsan leh si a. Lal Isua thusawi chu a hre chhuak a, inchhirna dikin a inchhir a, a tap zawih zawih a ni. Keini chu Lalpa hma ngaihdam dil tur hian inchhira ngaihdam dil tap zawih zawih tur hian tihsual hian enge kan nih kan inti tur. Lalpa hma ngaihdam dil tap zawih zawih tur eng sual nge ka ti? Rawngbawl tu tap rual ka ni lo. Ropui em em mai chu inchhirna avang leh lawmna avanga i mittui tla khan mi nunah thuchah ropui tak si a sawi thei bawk a ni. Mi chak loh te te kan ngaih te, chanvo pawh neia kan hriat loh te, Rawn inkhawm ngai pawh kan hriat lo te, inchhira Lalpa lam hawia Sima Pathian hma thapa an kun ngawih ngawih naah chuan a mittui an hruk pap pap tawh naah chuan kan thinlung hi a hneh ṭhin a ni tawh. Thu tam tak an mittui tlakna khan a sawi ṭhin a ni. Mahni Central KT General Conference ah pawh kan hmu a ni. Tlangval Niktea kha Minute khat pawh tling lo, second rei lo te mittui tla kha TV ah a rawn lang a. Zoram bung leh vang a fan chhuak a mi tam tak chhungril engzat tak ko lang aw. Kei pawh min ti lungse ve khawp mai. A hmel zawng zawng leh a mittui hruk dan leh a awm dan emotion zawng zawng ka mitthla hian a chang reng a ni. Ka tlangval ni te mittui tlang a phen a, Pathian a kawl ta phen a tui hna thar awm a kha. Keinin Pathian ropui zia hmuh nan te, Pathian nen a lo inzawm nan te, Pathian fak nan te kan lo hman phah a ni. Mittui hi Lalpan a hmang tangkai. Tunge upa PC lam kha chuan tih ka hre ngai miah lo a, mahse hla phuahtu a lo nia, hla pakhat a phuahtu ka zawn atangin amah chu ka hre ta chauh a. Chu a hla phuah chu Tap chungin kraws kawng ka zawh zel ang tih kha a ni. Ani chuan mittui nen ka zin kawng zawh mah ila, ka pelh hut tun tunin ka chhan dam tu hmel duhawm hliam hnu kha hmuh en hlim in thlamuai ka rem tawh ang a ti. ti ni. Tap chungin kraws kawng ka zawh zel a, ka pa hnen ka thlen hunah chuan aw ka khualzin bawng ka hrilh ang. Ani chuan ka mittui zawng zawng min hruk fai sak tawh ang a ti ni. Mittui hruk fai sak tur hi kan nei lo ang e. A rawn kan bualna kawngah kan mittui ta lo mah se na, ka rin dan chuan hremhmun kan in a la tlak tho tho a ni. Lal Hezekia kha Juda te ral fel leh tha, lal hming tha, Pathian tan thil tha tih thin a ni. Tum khat chu thih ngamin a dam lo va, Lalte pahnihna bung 20 na khat chhiar awm. Thih ngamin a dam lo a ni. Tichuan Zawlei Isaian a va hmu a, Ti hian a hnenah a va sawi ni, Lalpan heti hian a ti, I chhungte awm dan tur sawi rawh, i dam chhuak zo dawn si lo a, a ti. I chhungte hnenah tu nunung va sawi rawh, tu rochhiah va sawi rawh, tu chan nunung va sawi rawh, i thi dawn si a, a ti ni. Lal Hezekia kha a lungngai em em a. A tawngtai a, khawngaih a dil a. Bible-ah chuan tin Hezekia chu a tap ta zawih zawih a tiin a inziak a ni. Chutia tawngtai Lalpa hma tap tak zawih zawihah chuan Pathian Lalpan a lo ngaithla a, Zawnei Isai kawng lai ta kal chu Pathianin a zu hrilh a. Hezekia kha va hmu leh rawh, ka thu va hrilh leh rawh a ti ni. Tichuan, Zawlnei Isaia chuan Lal Hezekia chu a va hmu leh a, Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e, ka ti dam ang che, a ti ni. Lal Hezekia kha a tawngtai mai lo, a tap zawih zawih a ni. Lalpan i tawngtaina ka hria ka ti dam ang che a ti mai lo, i mittui ta pawh ka hmu e ka ti dam ang che a ti kher a ni. Chuvang chuan alawm, Lalpa chungah zah ngai a, a dam hun chhung kum 15 a pawh zei sak leh a ni. Lungchhavan kaia mittui nen aw rawl tial ruai tawh Lalpa hnena kan tawngtai tak meuh meuh a nih chuan Pathian hnena kan inpawl hi a nung tak zet a. Kan tawngtaina pawh Pathianin a ngaithla thin a ni. Chu hunah chu hmunah chuan Pathian thlamuanna rilru reng rengin a hriat se lo khan min thlamuan thin a ni. Chu tak chu lawm Pathian tua kan hmuh, Pathian duh zawng inthawina chu thlarau lungchhia hi a ni a ti ni lal dan khan. Pathian duh zawng inthawina chu thinlung kehchhia, thlarau lungchhia hi a ni a ti reng a ni. Uriah nupui. Betsabe laka Lal Davida'n thil sual lian a tih khan Pathian hma ngaihdam dingin sual puan leh inzirna thu Psalm 50 pakhatna khan a rawn chhang chhuak a ni. Heti hian a ti, Pathian duhzawng inzirna chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian thinlung lungchhia leh inzir ngawih ngawt in zir lo vang, a ti. Pathianin thinlung chhungril kehchhia a en thin tih a hria a. Inthawinain Pathian duhzawng a ni tih a hriat avangin thinlung lungchhia chu hmusit lo turin Pathian a ngen a ni. A nihna takah chuan he sawi hma changah khan inthawina te ha lal thil hlan te chu lawm ni lang chuan Lalpa, chu chu i duhzawng ni se lang chuan Lalpa a tui ang a thau tha tha, a thianghlim tha tha, a lu lu ka rawn hlan mai tur a ni, a ti. Mahse a ti lo, i duh zawng dik chu thinlung insir lungchhia, thlarau thlarau lungchhia a ni, a ti ni. A nihna takah chuan Lal Davida pawh kha Lal Hezekia khan a tap zawih zawih ang tih hi a rin thei a ni. Lal Hezekia lal hnu khan a fapa Manasseh kha a rawn lal leh a, sual em em mai a Lal Manasseh kha. Baal hmaichang a tina kar lo tin ten a fapa an lan a, a fapa chu meiah te a nawr lut a. Pawi khawi lo thisen chu a chhuah nasa em em a, Bible phei chuan Jerusalem tung leh vangah a khat takin rap thlak thu an sawi. Lalte pahnih a hung thin chu khatah khan a lang chiang a ti. Tichuan a fapa Amona a rawn lal leh a, Amona pawh chu sual em em mai a pa angin milem Pathian rawng a bawl a, Lalpa mit hmuah thil tha lo a ti a. A mi ten an phiar ruang mah leh mai tih lung tawp mai. A rapthlak tiraw? Thuthung hlui hunah pawh hian Lalpa rawn bawl duh lo ram leh hnam, chhungkua leh mimal. te pawh Pathianin a hrem a, a ti boral thin a ni. Hun lo taka Amona boral takah chuan lal an nei leh ta lo va, a fapa chu a lal a ngai a. Chu a fapa chu Josia a ni. Josia chu kum riat mi lek a ni. Mahse lal thutthlengah a thut a ngai. Juda te lal zingah chuan lal naupang ber a ni, lal Josia chu, Amona fapa chu. Tichuan, lal thutthlengah chuan an thut tir. Amah chu a naupan rat ngaihnep chi a ni reng reng lo, Pathian a tih tak. A pa Amona te, a pu Manase te tih sual avangin, Pathian an hawisan avangin, ani chu a inchhir em em a, Pathian hian a ngaihdam a nia, a puan a pawh thlir a. Chu chu Lalpan a tawngtaina a lo ngaithla a, tihian Lalpa Pathian chuan a ti ni. Lalpa hmaah i inngaitawm a, i puan te i pawt thler a, ka hmaah i chah avangin kei pawhin i thu ka lo hria e, a ti ni. Lal Josia chu Pathian biakin thiam leh a tima dan bu hmu chhuak a, a mite nena Pathian thu chhiar thar lehtu, chhiar thar tir lehtu lal fel tak kha a ni. Ka hma i ka avangin ka ti. A pa te a pu te suahsualna hrem na a miten an tawrh tur chu a hmu lo va, Pathian chungah sak ngai a, thlamuang takin Lalpa nun tir tir a ni. Mittui tla kawpa Lalpa pawl leh tap zawih zawih chung Lalpa rawn pawl te a va tul tak em tiraw? Mittui na bual kohhran nih tum ila. Mittuina bual rawn bawltu nih tum ila, mittui tam tak luanna kohhran ringtu mimal nunah Thlarau Thianghlim i Pathian hmangaih Nazarah Thlarau Thianghlim hna hi a thawk ngei ngei ang tih hi i ring ngam ang u, i beisei ngam ang u. Kan sawi tak ang khan thuthung hlui zawl nei te kha mittui nen rawn an bawl thin. Zawl nei Jeremia phei chu zawl nei tha hmang. Zawlnei ṭah bet an ti. Bible-ah hian tutung luiah dan bu te kan hmu a, chanchin ziahna bu te kan hmu a, finna bu te pawh kan hmu. A chu ropui em em bu khat lawm leh chu ṭah hla, Jeremia ṭah hla, Lamentation, kha a ni. Thinlung lungchhia a ṭah hi Lalpa duhzawng a va ni em tiraw? Mithi zun leng ngai a ṭah te chu a awm lutuk tu te pawh kan ṭap tam ngai a ṭah te chu lungngai mang a chuan kan duahin kan ṭap ṭhin a ni, mihring kan ni, ṭap thei kan ni. Amah chu Allah dama te chhan chhuah an ni tih te, Pathian hawisana sual kawng thuk tak zawhtu te an hawi kir theihna tur atana Lalpa hnena chah hi Lalpa duhzawng a ni. Chahna ran a ni. I fate tan chak rawh, chhungkaw tan chak rawh, i rialana i chawi leh i hmangaih em em i fate tan khan zan khat pawh chu hming chak rawh. Lalpa au la. Kohhran tan chak la, nangmah tan pawh chak la, he khawvela inngahna dang i neih chhung chuan thinlung leh tih tak zetin Lalpa Pathian hi pawl thei ngai lo vang, Pastor Ribuanen an a ti. I mittui daltu chu i nge ni em? Chah la bung min chang sawm pakhatna ah chuan Zawnglei Jeremian ka mit ka tah chhe zo vek a ti. Ka mit hi ka ṭah chhe zo vek a ni. Ka lu hi tui ni se, ka mit hi mittui hnar ni teh se aw, ka mi ka fanu te tha te tan a chhun zanin ka ṭap tur a ti ni. Jeremia mittui chu lua lui angin a luang a, a chhun a zanin chhun lo chat lovin a luang chhuak a ti ni. Miten Pathian lam an hawi duh lo avangin a thinlung chhung chu chhun angin a na a, a chak a ni. Nehemia pawh kha Jerusalem tun ding ngai lutuk leh an sakhaw nun ta hniam lutuk hreawm tih kha a chak a. Mittui ta chungin theih tawkin siam that hna an thawk a, mittui nen din thar lehna kawng an siam a ni. An va thawk ropui em rawh. Sam a pawh khan mittui nena thlai chi tur chu a thawn loh chiah kan ring. Mittui ta chunga tuhte chuan hlim takin an at ang. Truck chungin buh chi fe chhuah pui mah sela, a buh phal hlekingin hlim takin a lo haw leh ang. Tiin Sam 124 changa leh chang rual khan kan ring. Thlarau buman hi Thlarau Thianghlim thil tih theihna nasa tak vang a ni a. Mihring leh Pathian thawhdunna hmun a ni. Mittui nen nasa taka Pathian hnena tawngtai thawktute vang a ni a. Harsa taka hun nei lo chung chunga feh chhuaktute rawn bawlna hi a thaw a ni ang. Kawng leh lamah chuan mittui in a buat rawngbawlna hi a pawimawh kan tih rual hian rawngbawlna dang kan sawi hneh chhuang lo va. Mittui nena rawngbawlna tui hang tak hi a pawimawh kan tih rual hian mittui tla lova kan rawngbawlna dang hi a awm lo kan tih pah hauh lo. Mittui nen thawhlawm pawn ro kan ti hran lo. Mittui nen buhfai chang pawn ro kan ti hran lo, sem ro kan ti hran lo, mittui nen hnatlang ro kan ti hran lo. Amaherawhchu chung zawng zawng te chu mittui tla chunga kan ti thei a nih chuan a danglamna hi chu kan hmu ngei ngei ang tih hi chu a rinawm a ni. Pathian leh Pekmar thil 24 khi tum kau mi a ni a, Lal Isua'n Jerusalem-a ropui taka a luhna ni changha an hmang dawn a ni. Lal Isua te kha Jerusalem an luh dawn khan kalkawngah an kal a, Jerusalem khua chu an han thlir a, a va mawi em, a va ropui em an ti reng reng lo. Bible kan hmuh dan pawh chuan Lal Isua'n a ṭah rum a ni. Jerusalem miten amah an hai avang khan hrehawm a ti a, a rilru a na em em a, a ṭap a ni. Aw kan ram sual ei thiam tak a sawi tlawr tuah hi an ni kan duh tawh dawn. Sual na haw em em a mi sual te hmangaih si lo. An tana mi tui tak tak tla tak tak si lo hi beina dik a ni dawn em ni? Tirhkoh Paul an rah khan an lei a. Tirhkoh Paul an la kan hmu hmaih lian tak, kan hmu lian tak chu mittui i niin a lang. Engvang nge Tirhkoh Paul a rawngbawlna kha a nun em em? Tiin min zawt ta se, mittui vang a ni tiin chhak ila, hmangsa hmangsa kan hmu na chu a awm lo reng mai. A rawngbawlna nun em em na chhan chu mittui vang a ni kan ti lo thei lo, amah Paula ngei a sawi lo, a tirah pawh kan siam tawh kha. Mittui tla leh thil hrehawm ka chunga tla te tuar chung Lalpa rawng ka haw thin kha a ti a ni. Efesi khua Kohhran a phun a, a kalsan dawn khan heti hian a ti ni, Ngaihven rawh u, kum dum meuh mittui ka chunga a chhunna zana mitin zir ka ban rawh ka hre reng rawh u, a ti ni. Mittui tla chungin a tih hian a nun zawng zawnga rawng a bawl thin zia a sawi ngai. A nun zawng zawnga rawng a bawl thin zia a sawi a ni. Khaw bawlhhlawh leh khaw tenawm, khaw tawp em em, Korin khua mitenna leh ka thawn te kha mittui nen a ziak a ni. Aman a sawi kha Korin thawn ni bung ni chang liah khan. Mittui nen lehkhathawn kha a lo van ziak nasa em tawh. A tawi zawngin sawi tai lo. Paula hian a rawn bawlna leh a nun pumpui hi mittui nen a chiah hnawng reng a ni ber mai. A mittui hian a rawn bawl leh a chiah hnawng reng a ni. Chu chu Lalpa Pathianin a hmu thin, a rawn bawlna pawh mal a sawm thin a ni. Mi tam tak nun a chan chhuak a, thlarau bo tam tak a chan chhuak a, a man bawk a ni. Thangthar rawn bawltute nunah en leh ila, Brother Baksinga kan hria, India ramah chuan thangthar rawn bawltute zingah chuan hlawhtling berte zinga mi a ni. Mi tam tak mittui nen a tawngtai thin tih chu mite hriat dan a ni. Hindu ho phei chuan Baksinga phei chu Pathian mi thianghlim an ti hial a ni. Kum 1904 ah Wales ramah harhna a lo thleng a, chutah chuan tlangval pakhat Evan Roberts a an ti. Chu chuan kum tam tak mittui nena a tawngtaina rah a ni ti chu khawvelina an pawmpui dan a ni. Keini pawn kan awmpui dan tur a ni. Chuvai mittui nena Lalpa pawl fo te nunah rah duhawm tak hmuh tur a awm thin a. Mittui nena Lalpa autu te tawngtaina Lalpan a beng a chhi thin, a ngaithla thin a ni. Testimony ropui tak tak te hi mittuina bual vang a ni a, Pathianin puanna ropui tak tak changtu te hi. Mittui nena hring hring nun zin kawng thuk tak leh hrehawm tak lo zawh tawh tu te an ni thin. Chu vai thlarau pawl a duhawm tak. Mihring mihring na rilru leh suam tuanin a hriat phak ngai reng reng lo chu hmun ral muangah a ni lo, hmun hlimawmah a ni lo, hmun khawhar, hmun hlauhawm leh ṭahna ruamah hian a lo ni. Chu vai Lalpa chena leh a pawl a duhawm tak chu maw thinlung hmun ruak mittui nena insi rengah chuan a lo ni. Chu nun hlu tak nei leh tur chuan kan phak tawk a kan theih chin chin a khu Kohhran ho te hi i inbuatsaih leh theuh ang u. A thu kan sawi te Lalpan rawn insawm rawh se. Hla an ve thung a. Kristian Double Member 3 pathumna.